tun tum chu nung cha te le sawa te an dam kho chhuwa chho zel na tora ta na an bei ha ve zia te le an no te te an duat zia te kan lo hmu thei nan sawa then khatina an no te an chom lai te karon tilang do na tin hetianga sawa no te le abu te an thla kan lak hianin an hlau tur le an nun phung ti buai khopin kan la lawa an nun tiral ti zongin engma kan tilo ani ti han soima sakpo ka do a mizo te zinga hianin hetiang an no te te thla vel pho chhuwa hi tilo tura in khap na te in hril na te a om thina amai ro chu namdang ten thalak nal tak tak moi tak tak mu tur an pho chuak na sa a youtube pa te internet a te chuti laya keini mizo te na kan ram chunga heng savadu om tak tak te an chanchin le an thalak an che zia te mu ve thei reng kan pho chuak ngam lo reng bik kha a fel lawa chuwang chuan tuna po hian keima ni zok hian awareness kan nei zok nan kan ron pho chuak le ani amai ro chu an thla kan lak hian mobile phone hmanga nai tak tak atanga lak te hi chu savatan apoi thei awangin ti lo top tur ania mun him chin an hlau lo chin atanga camera hmanga film khur taka lak te ero hi chu apoina a om em em in a lang lovani hui pui thakki senin an nawa en kol chholai hi lo thlir masai la hui pui thakki sen hi kan rama wa hui lam chi kan neya chuan amoi ber pol ania alen po alian pol takan nia gram zani somnga don te po an han ni theya abikin apa phei hi chu a thla sen le a om eng nal tak te hian atimoi zwala atui hi pakhata tanga panhi an ni tlang pui thina an tui hi ni som pakwa ni som ni ti borvel hi an op tlang puya anu le apa hianin an in op chok thina apa hi a op tai mazak ma emani chuti turania hetia atui an ron keu nu hian ni som pani nu borvela tho chwa an zir ve thina amai ro chu an omna hmunina a zir lo chuan an bu kha chhuwa san ma sela khami an omna thingkunga khan hun engemaw chen chu an la fukhot lai ve bok thina ni anu le apa hianin an in om chok chota apa in cho avazong wang wanga aron thlok honga ti chuan anu in chumi chung zong chuan alo om puya ti chuan apa in aron thlak ve le apa in aron thlak huna anu a thlok chuak le atiang khan an in chok zak zak thina an no te te hi an en kol tha em em ani savatam tak hi chu an no an chom hian ran nung te le pangang ti velte an no te te ei tok tur ron pu ho in an no te te ka a an bar thina hui pui thakki senero hi chu cho an vatlan puara an chok cho enga khat alin an ron honga ti chuan an kam sir atangin an ron ir chhuwa kha an no te ten an lo ei ve le thunga a hran pa in an ka a an zuk bar lova a fo in an fop chuak amani chu ti tur hian an fop ngor ngor mai ni hetianga anu le pain an no te te uluk taka en kola an in om chok zak zak reng lai hian pakhat va chuak kha engtinamo ti hlum lo ni ta sela an chung konun phung zong zonga buai dona anin thla pun chho zel na po thui tak a hongang terin oma ano te te po an dam chuak angem ti po soingam po ni lawa chu wang chuanin heng savate nongcha te kan ti hlum na ko nga po hianin ngai to na kan hmana abikin an in thla pun chho lai phei hi chuan etianga ram wak thin kan lo omani pon kut kan su ma poimo khop mai thil pakhat han soi ka du chu hetianga kan thlalak te kan video te hi khoi khoya mo mu tur hi a om ve le nol nol thina
lo mang chawng a lo la chawng hi an awm thin a hetiang hi indil thin hi a mawi khawp mai a lo mamawhna te lo hman duh reuhna nei te kan awm ani chuanin tha taka indil chuan ui tun thu pawh a awm lem lo a tin kan video lak zawng zawng te hi kan hmang seng vek bik lova man lo te pawh hi kan nei a chuwang chuan tha taka indil a in hman tir hi chuan rilru pawh a nuam a mahse indil awm lem lova khawi a maw kan kut chhuak ani tih hriat han hmuh hi chuanin rilru hi a dang lam deuh hlek thina keimahni ngei pawh hianin kan duang moment lai kha kan neih theih bik lo awanga thian te laksa kan dil tum te pawh hi awm ve thowa tun tuma ka hui pui thlak i sen laka pawh hianin kan thian pa timalak a chope lai hi ka dil ania tin hetiang anga video te sawa kan lak te hi a then chu hadam deuh le ulsam dewa kan lak tum te pawh awm mahse tam tak hi chu sum le pai tha le zung baka hre awm te la awm te tam tak tuara kan nei ve te ani ve thina ka video hmasa pawh khanin la awm kan ton te pawh ka ron sawi kha tun tuma pawh hian vapual thla la tura kan kal tuma kan chet fu lo em na han sawi zok ka dawa khumi dampa sanctuary chunga tuilut le malpui camp in kar khu kilometer nga bor vel ni in ka hria a motor kong puina atlan tlang ni lo a kong pen hle ania wang khwanin a che em maya motor lir thei pawh hi akal khata akal manglava two wheeler pawh hi a khal thang te ero chu an kal thei ani maya motora pawh a chak deuh chi lo chu kal tlang thei ani lawa tuilut kem thleng kha chu har salo takin motorin kan thleng thei maya chumi bak kalna tur ero kha chu a awm lo wangin two wheeler a min hruai turin biak lok kan nau kha ka neya amai ro chu kan chhukthlak na motor kha kong laka te a lo chebok nen kan thlen pawh khan khuwa thim to in zandar sari borvel zet ni to in ka hria a tuilut atang chuan two wheeler in bor tokin kan in phur chhuak chhota a kan chuak fel che ti in ruah pui van on na samang kheng mai na ron sur zui ta box si nen tui hawk kha alo tling na sa in kong a che box sia tui hawk a te kan han tlurap rapati khan kan lir thei pawh chuan atlin talawa kilometer ni pawh kan latlan lawang ti khan kan lir thei kha anung thei tatlat lo meya kan lama ba kalna tur lam kha chu kong la thui jok le a kong chho lam chu ni jok ma sela kan let le ni chuan atu ka kal ngai na a om don chuang lawa chu wang chuan kal tlang zel kha karot ta a kan bung ruwa wan in zong zong nen in phur borin ruwa pui van on hnuaya dam pasang chuari chunga zandar riat pel to a ke in kan han kal chowa dampa te khu chu ram sahum hal na mun le an zalen na mun ani boka zana ke a han kal vak nan khu chuanin ti bai om na riau khuane ya keile ka thian pa chu kan ni mai bok sia eng nei that lo nen ro asur na sata wang khan kan eng nei chun kan mobile phone la kha kan lek chuak that ngam bok si lawa theile vin a hu lo nan jacket hnuaya te kan han ena ma ni kera na tur lai kha kan en thei tok ani maya amai ro chu check kha atlak na sata wangin kong kha aron tlak ena piang kha chuan aron en ve zok thina karil ru kha chu athamuang lo khop maya amai ro chu khati takarwa asur tamna kha kathamuan pui letlinga ka hlau ber chu savom te hi kong ron zo anga kan in tok loyang ti te kha ka hlawa maro chu ro sur chu min ti thamuang tu ma zo ka nia khatiang ro sur na salut tuk hnuaya khatwanin an ron wak chhuak pein karing bik vak lova kong sira han chol khomuang rei deuh tur pawh khanin wangvat kai kha ka hlau le bok sia khamizan kha chu arum ra khop maya ti non le ngai ni ta sela ka zuam to lawang ro pui van on do chung pawh hianin thana lo sa thei ti ka hriat pha ve ta nge ni
ril tram to lama kan in akrit box si ril rulam thamwang lo zet chunga kal ve zelin zandar kwa vela hu ne pin kan thleng ve ta sama chu tiang ang te kal tlang chuan kan video te hi kan hlo chhuwa ve ania chet chet na dang soi tor po alo om noi mai arem le kan la soi zel don nia helai thinga hian u le walo beta a thing rong nen hian a in ang khop maya in hu thei emaw hetianga an omna mila an rong thlak theina hi an ral te laka an him theina tura ta na siam tu in alo duan sakania a tha thin khop mai hetiang lai king thlok thei u leu kan ti ang chi te hi chu sawa thlok te anga an thla za pa thlok ve tak tak an ni lawa an taksa sir panga vun chawng mangin an voi khat zuana hianin fit somruk panga tanga fit zanni thleng te po in thingle thing in kara te hian an thlok thei ve thin ani mizo te hian u leu ti hi chi hni kan neya tuna mi ang lai king thlok thei ang hi u leu kan ti thowa tin thereng chi khat u leu tia ram hi u leu kan ti tho boka tuna mi hi chu lai king thlok thei ang chi kha ania ke tun ma in ka lo la mungai lova ka mu voi khat na ve chawanya hei a or hi aron ti par hek hek reng maya chu wang chuan lo la mu lo te in lo om ve takin ti thuwa ka ron da lang ve sim sim ani